Awle cycle accident avangin mipa naupang kum riat mi a boral a hei hi thenkhat chuan kan lo hre tawh mai thei a ah a video te pawh kan en ho anga a video hi a chhung leh khat tan chuan nat rual rualin ah a la hlu hle dawn niin ka hria a pawh ni sela chanchin kim chang hi an ngaithla hmasa phawt teh ang vawi ni 26 tla tum sa ni 26 zing dar kua vel khan Mamit Luangpawla naupang pahnih chu Saigawla inphurin an che sual a. A khaltu Joel a rinfel a kum riat, son of Alarm Ruata lung Luangpawl a boral a. An che sualna hi NH 2 4 4 A Mamit peng atanga Darla kawngah a ni a. Thulakna sawi danin Joel-a pa hi huanah kalin an thlam chahbi a theihnghilh a, phone-a a nupui biahin chahbi a theihnghilh thu a hrilh a. A nupui hian a fate pahnih hi a pa chahbi pe turin a tir a, hlim takin a pa chahbi pe turin an unau hian cycle-a inphurin highway-a an inphur lai hi mi tuten emaw an thla lo laksakin a latute tan liam hnu lawkah a naupangte hi an tlu a. An tho dun ve ve a, a u hian a thin zawn a nat thu a nau hi a hrilh a. Hetia an awm lai hian car pakhatin in lamah phurin highway Mamit peng atangin taxi in Mamit hospital panpui a ni a. Hospital hi thlenpui ni mah se a hliam tur lovin chawhma dar 10 minute 45 ah Joel-a hi a boral a. March ni 27 2026 chhun dar 12 ah vui a ni. An te vak chiah. Awle video hian an la tui em em mai a a chhan chu naupang te pahnih a tiang a cycle a inngaih tak a an han inphur hmuh khanin hei an cute dun hmuh an nuam em em mai a ah a la tu te pawh khan nui hlawm dar dar a nih kha ihh tiang kha a thleng dawn tih tumah khanin an hre lawk bik ho lova a la tu te ngei pawh khanin ihh a lungchhiat thlak hle mai a a tirah tak phei chuan kei pawn ihh ka awi chiah lo deuh a a chhan chu. Hei an tikhanin ih hlim taka an han khalh a eh video la tute pawh an han nui dar dar a khatianga a hnu lawka che sual an sawi khanin ka awi chiah lo a ni tirah chuan chuan comment ah te khanin ka awi lo thu te kha han sawi kan tum a amaherawhchu comment kan chhiar thla den den a umm tak tak a ni tih kan hmu a a hnu deuh lawkah news tak takah khanin an rawn ih hai lang leh. Tak hnuah phei kha chuanin ih kei pawh khanin ka awi ve ta a ah lungchhiat thlak ka ti khawp mai a umm a nau zawk hianin a va ngai dawn em aw ka ti a a video hi a nu leh pa ten an hmuh hunah phei chuanin an va han lungchhe dawn em a pa phei chu a va inthiam dawn lo em tih te kha rilru a lo awm a amaherawhchu hma lam hun hi tumah kan hre lo bik si lo va. An demawm hran lo va amaherawh chu nia hei hi fimkhur phah nan te hmang ta ila kan fate ngaihtuah awm rual an nih laia fimkhur a ngaih zia te tin highway ah ngat phei chuanin maw a hlawm em em mai a ni an la naupang si a an ngaihtuah awm em em a amaherawh chu sawi tawng khanin hetiang hianin. Ehh enge an awm ang an lo ti thin anga him takin chasual lem hlei loin an lo ti thin anga ah chuvang chuan a him takin hei a kal leh tho anga tih ngaih dan te pawh kha hei nei leh thei a ni a mihring mihring ah chuan chuvang chuan kan fate hetiang a chasual a thi mai tur atan hian tumah hian kan ring lawk bik in a rinawm lo va. Chuvang chuan a lungchhiat thlak tak meuh meuh a ni. Naupang rilru thianghlim tak mai a ni a, inkawm ngaih tak pawh an nih hmel a ni. Chuvang chuanin umm tin kan sawi leh duh pakhat chu hei ih highway te a lo ni a ih cycle phei chu inphurh phei chuan hei balance te hi chutin a lo umm dik tawh lo thin a chuvang chuan motor ina an hnunga hmanhmawh deuh a kan han englo phei chuanin hei an mahni rilru hi kan ti hmanhmawh thin a chuvang chuan tuna mi ah te pawh khanin ahh engemaw chenah an mahni kha ni tih ka tihna ni lovin an ni phei kha chu an lehpel hnuah te khan an che sual a an mahni kha ni lo tih kha chu chiang tho a amaherawhchu hei ih rilru hi a lo hmanhmawh thin a ni. Tin, min rawn su mai anga tih ah hei cycle lo khalh ve tawh thin ka nih avang hianin hetiang ngaihdan kha motor hei pangngai phei chu kan lo zah an lo zah awm ngei ngei ta cycle ai kha chuanin chuvang chuanin hetiang kha kan lehpelh dawn chuan lehpelh mai ta ila amaherawhchu ih an cute em a video a khatiang an la kha chu ka dem hauh lo va kei chuanin. Hmalam hun tuman kan hre lo a ni. Tin, naupang phei chu ih kan ril a rah te anih phei chuan ka fa ah ka han inchan a, hei ka na vawng vawng mai a ni. Ka fa chu a ni chiah lo va, amaherawhchu ih mi fa mah ni se ka fa ka inchan hianin ka lo na ve vawng vawng mai a. Nu leh pa tan phei chuanin a va han na rawih rawih dawn em tih te kha rilru a lo awm a nih chu. Tin a nau tan hian hreawm leh zual dawn hle a, a tirah a thi mai bawk si lo a, tikhanin damdawiin an pan chhoh pui a, a insawh fuh hle a ni tih kha a chiang a, a vanduai hle a ni. Ahh cycle a accident han tih pawh hianin nia keini te pawh kan lo accident ngun ve tawh hle a, amaherawhchu nia Pathian zarah thihna khawp em ang chuan kan la accident lo a ni a, chuvang chuan tuna mi pawh hi. Chutianga hei han tan chak em em kha chu ni bik chuang lo va, marawh chu a vanduai tak zet zet hei a insawh fuh hle a vanduai hle a ni tih kha a hriat theih a, a leinat awm tak zet zet a ni. Engpawh ni sela a chhung leh khat te nu leh pa te tan tawngtai pui ila Pathian thlamuana te an lo chan a, Pathian awmpuina leh kaihhruaina thlamuana te an lo chan theih nan khanin thinlung leh tih tak zetin i dilpui teh ang u. Tih lai kha kan han sawi leh a ni e. Pathianin thlamuain thlamuanin awmpuiin veng mawlh rawh se.